Awle, hmasa in thlir tute chibai ka buk leh vek cheu a, tuitumah chuanin hei Pu Edena leh Pi Zonunmawii te boruak lian tak a rawn nei leh tlat mai a ni. Tunlaiah hianin tunlai boruakah hian Zoram chhung boruak hi a boring hman meuh lo a ni an tih hi A dik viau mai a, mi sawm bawr vel hianin Mizo mipuite min chawk hlim dar dar khawp mai. Lehlamah chuan Pu Piangtea, Pu Pawltea tih ang reng te an lo ni bawk nen khan chuan Tuesday Nightmare U Mapuite mi hrang hrang te pawh aniang chu chuan hei Pu Edena te nupa in boruak tha lem lo tak mai a rawn nei leh tlat mai a. Mi tam tak chuanin engtin zel nge an awm ang, an awm dun zel dawn em ni hetiang te chuan tih awm a ni. Chu chu Enge an thu leh hla te kan ngaithla phawt ang a, umm kan chawk tho dawn a ni. Hello Sin. Bon ve Zoram a khin chuan a bon thei a ni bon thei a ni. Enge awmzia thil awmzia han sawi chiang teh. Corruption chu a zung atangin tih a nih kha maw? E ka thin hi a rim tawh rei tak ka ngawi reng a ka awm hle hle thin tih Isaiah. Tunah erawh chuan hmeichhe kha ka pian thar hlima ka sawi vek kha Isaiah ka awm mai mai dawn tawh lo reng reng ka sawi thiam lo. Thu dik ka sawi avanga zel ka lut leh dawn a nih pawn thih ti hian ka sawi ang. Ih thihna avanga rama fel dawn chuan ka hmasa ang a, hlimna avanga rama fel dawn chuan nangni hmasa ula ka thisen chungah chuangin thu in rawn sawi dawn nia tiin Zoram ka chang a, Zoram hi ka khing. Chuan ka khinah chuan ka khinah chuan a bul berah chuan ka pasal Eden thara hi ka Eden ram hluna hi. Wow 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 eh a va bon tan ve Pu Eden a a rawn khing dawn a nih hmel a kha bon riap riap dawn hle mai a engpawh ni se umm Pu Eden a pawh tawngkam thiam Pi Zonunmawii pawh duai chuang lo a ni a kan hriat hnu vek a ni. Kan ngaithla zel ang. Eng ei khin chhan? Maw a hmeichhe chu chu zel ka rawn chhuah zan a, a hma a Paul an unau a Paul an pawh ina a lo mutpui thin Lalrinzuali Hrangchal nu khita tlangah chumi chuanin nen khatiah e sawi dawn chuan nakinah tah hian chu nu chu hnawh chhuah ngai a ro luah tu tur chu lo lan tawh chuan bawi nu leh a fa chu hnawt chhuak rawh tih a ka hnawt chhuak. Eh Pu Edenan a dik a lo ti tlat mai lu bu nghauh mai a, umm a pui chho dawn a ni. Engpawh ni se Pu Pawlte avang a ni thei engem tih kha tam tak zawhna a ni a, amaherawh chu a ni lo tura ngai phawt ila, umm ka lo tawng ka lo tawng rih lo ang kan ngaithla chiang dawn a ni. Eng awmzia khan kal nu te ti tawh mai a. Zoram a ka sawi peih lo aw. Hmeichhe dang a lo mutpui ang hi ka ni ve lo. Chu lo pawh. Sabbath mi, Lalzawna Pawla mi ma awmi te, thuthlung a tlan inti ve si ka ti ang. Zoh engel ka thin urna Pathian thu kawrah hmangin ka ti ang. Chuan chu te chu lo pawh tunge kha aw, ma awmi pawh ka khin zingah hian a tel a, nang ka khing bawk che a Sabbath nu ma awmi te, chuan chu lo ngawi rawh aw. Mipa dang bula mu ve thei vek chu Rinzuali Hrangchal kawn pawh. Ani chu an pathumin chuan Lalnu Estheri ka khing bawk. A rawn sawi chiang riap riap hle mai a, khatiang a rawn sawi ho kharin an lo hriat ve ngei pawh rinawm a, boruak a rawn chhem al hluai ang tih pawh a hlauhthawn awm thei rum rum mai a ni. Pu Edena kil khatah inkuang kuahin ngawi kar mai a, Pi Zonuni puak darh a ni a, a bon a ni bon a ni. Hetiang hi kan hmu khat khawp mai tawh a ti mai ang. A Pi Zonunmawii hi Pu Edena bula awm atang hianin a ngawi chet chet mai a, maw tha takin tikhanin tawng pawh a tawng tam viau lo. Amaherawhchu tunah chuan hei a ling a lingin a ling vawt mai a, a rawn puak darh a ni tih kha chiang reng mai a, bon a ni bon a ni. Mizoram mipuite Mizoram mipui ka khing e, Zoram hi ka khing e. A rawn ti riap riap a ni a, eeh a dikna phei chuan hlo nei lo a ni a ni hi a bon chho dawn a ni. Tunge Lalnu Estheri chu kan bawm dawh thin bawm dawh thin hei pawh ka khing bawk ti ve reng si mipa dang bulah pawh lem chang nun hi ka ding lutuk. Mipa te pawn mutpui nang pawh vawi engzah nge mutpui tawh che. Bon e bon e. An ti ve thin. Ti lo anga ka khinna chu Lairam ram ruang kaih thawh zawh ah Lairam leilung kan rang ai ka va kal khan kan sawi anga Lairam ka va luh a ka thin ur em em chu. Thianghlimna Krista thianghlimna ni lo, thianghlimna dang zuartu ten ka ti ang. Sawlai ram pawh chu lai ram chu Zoram a nih chu Zoram zia vek. Krista thianghlimna ni lo pawn lam thianghlimna maw hei khatiang buaipuitu ten ram an lo khawih ching pen lutuk hi. Engtin nge an lo khawih ching pen? Aw thuthlung ramah chu thianghlimna dang an zuar a, Krista thianghlimna ni lo keiniin mite mit pawh a tling lo mah ila, mahse i kraws danah chuan thiam chang ka lo ni e kan ti sia. Tunge thiam min chantir ang thiam min chantir thiam loh min chantir ang thiam min chantir chu chu Krista a ni sia maw? Chuan Serchhip tlang ka rawn chhoh bul Serchhip tlangah thil thil ka thuruk thul khung hi ka phawrh dawn. I bulah ka sawi tawh kha uire chhuah a, ngaihmelh pawh uire tih a ni. Ngu dun lo mah ila, heta ram ruang kaihthawhna ser chhip tlanga ka rawn luhpui te, ka pian thar hnuah khi Pakhuma te, khi khi kan inpui a nih khi Pakhuma khi, khi lah khian Pu Lalkhuma, 2011, aw 2011 ah ser chhip tlang ka rawn lut a. Lalchhungkua leh Mizo Kohhran inneih biak kan zuk leh lawk. Kan lo chho ah kha kha duh leh tunah ti vai ral nghal ru. Kan chhunzawm dawn nia. Maw hah. Sawi sawi ngai lo lam la tawk. Pathian Lalram thu hi lo sawi ve tawh suh. Sawi sawi ngai lo lam la tawk. Eh bon dawn riap riap hle mai a. Umm ti viral nghal ru a rawn ti kha nia. An inkar boruak hi a khi chho mai ang em maw nge nia a mipui min rawn bluff na mai mai mipui tena kan en duhna tura rawn tih mai mai nge nia tih te kha tam takina a rawn comment na khan a awm a ni engpawh ni se a khi chat hlen ang tih te pawh va hlawm ve kan en zel ang. A ti mai che kha. Ka inbual lohna a rei tawh lutuk bawk te a hei mamawh vel kan zuk lak atang khan. Zo nuni pheikhawk ran ran det min lei sang riat man a min lei amah zo nuni hniak hnung ka zui a hniak hnung ka zui a engte tih kha ka lai an ti te kha maw kha kha awmze nei takin aw thil a kha ti kha i I rilru a na dawn tih kha Hlimpawl thang khan a hmu tlang vek. In inkar boruak, in nupa boruak kha chhia che duh chu chu a ni tawp kha kha a rawn tih chhan pawh nia ka rin a ni. Enge pu Eden i ngei dan? Eng engmah chutiang khatiang thil thil engmah awm lo. Sawi teh. I han sawi ho teh ang u. Enge awmzia? Hlim deuhin an lo awm amaw kan tia, tha takin an awm amaw tih nak laiin. Aw video chhunzawmna kan lo ti chhuak leh vat ang tun atan chuan the end a rawn ti a eh. Puia te awm danah khan thil dik lo deuh chu a awm a ni. Hmel kha umm dik lo tlat mai ni danga a sawi pang pang ang a ni lo tlat eng pawh ni se kan en nawn leh lawk ang umm khalai an thu leh hla hrang hrang a rawn sawi kha kan ngaithla nawn lawk ang. Ka sawi thiam lo. Thu dik ka sawi avanga zel ka lut leh dawn a nih pawn thih ti hian ka sawi ang. Ih thihna avanga rama fel dawn chuan ka hmasa ang a, hlimna avanga rama fel dawn chuan nangni hmasa ula ka thisen chungah chuangin thu in rawn sawi dawn nia tiin Zoram ka chang a, Zoram hi ka khing chuan ka khinah chuan ka khinah chuan a bul berah chuan ka pasal Eden thara hi ka Eden ram hluna hi Eng ei khin chhan? Maw a hmeichhe chu chu zel ka rawn chhuah zan a. A hma a Paul an unau a Paul an pawh ina a lo mutpui thin Lalrinzuali Hrangchal nu khita tlangah chumi chuanin nen khatia e sawi dawn chuan ang akinah tah hian chu nu chu hnawh chhuah ngai a ro luat tu tur chu lo lan tawh chuan bawi nu leh a fa chu hnawt chhuak rawh tih a ka hnawt chhuak chu kha mite nena aw Zoram a ka sawi peih lo aw. Hmeichhe dang a lo mutpui ang hi ka ni ve lo. Chu lo pawh Sabbath mi Lalzawna Pawla mi ma awmi te thuthlunga tlan inti ve si ka ti ang. Zo Engel ka thin urna Pathian thu kawrah hmangin ka ti ang. Chuan chu te chu lo pawh tunge kha aw ma awmi pawh ka khin zingah hian a tel a, nang ka khing bawk che a Sabbath nu ma awmi te chuan chu lo ngawi rawh aw. Mipa dang bula mu ve thei vek chu Rinzuali Hrangchalkawn pawh a nih chu an pathumin. Chuan Lalnu Estheri ka khing bawk. Tunge Lalnu Estheri chu kan bawk? Bawm dawh thin. Estheri, Marmi, Marnu. Bawm dawh thin. Hei pawh ka khing bawk. Ti ve reng si, mipa dang bulah pawh lemchang nun hi ka ding lutuk. Mipa te pawn mutpui nang pawh vawi engzat nge mutpui tawh che. Bon dawn e, bon dawn e. An ti ve thin. Ti lo anga ka khinna chu Lairam ram ruang kaih thawh zawh ah Lairam leilung kan rah ngai ka va kal khan kan sawi anga Lairam ka va luh a ka thin ur em em chu Thianghlimna Krista thianghlimna ni lo thianghlimna dang zuartu ten ka ti ang. Salai ram pawh chu lai ram chu Zoram a nih chu Zoram zia vek. Krista thianghlimna ni lo pawn lam thianghlimna maw hei khatiang buaipuitu ten ram an lo khawih ching pen lutuk hi. Engtin nge an lo khawih ching pen? Aw thuthlung ramah chu thianghlimna dang an zuar a, Krista thianghlimna ni lo keini in Mite mit pawh a tling lo mah ila, mahse i kraws danah chuan thiam chang ka lo ni e kan ti sia. Tunge thiam min chantir ang, thiam min chantir, thiam loh min chantir ang, thiam min chantir chu chu Krista a ni sia maw? Chuan Serchhip tlang ka rawn chhoh bul, Serchhip tlangah thil thil ka thuruk thul khung hi ka phawrh dawn. I bulah ka sawi tawh kha uire chhuah a, ngaihmelh pawh uire tih a ni. Mu dun lo mah ila. Heta ram ruang kaihthawhna Serchhip tlanga ka rawn luhpui te ka pian thar hnuah khi Pakhuma te khi khi kan inpui a nih khi Pakhuma khi khi lah khian Pu Lalkhuma 2011 aw 2011 ah Serchhip tlang ka rawn lut a Lalchhungkua leh Mizo Kohhran inneih biak kan zuk leh lawk kan lo chho ah kha kha duh leh tunah ti viral nghal ru kan chhunzawm dawn nia. Maw hah. Sawi sawi ngai lo lam la tawk Pathian lal ram thu hi lo sawi ve tawh suh. Sawi sawi ngai lo lam la tawk. Lo sawi ve tawh suh te a ti mai che kha. Ka inbual lo na rei tawh lutuk bawk te a hei mamawh vel kan zuk lak atang khan. Zo nuni pheikhawk ran ran vet min lei sang riat man a min lei amah zo nuni hniak hnung ka zui a hniak hnung ka zui a engte tih kha ka lai an ti te kha maw kha kha awmze nei takin aw thil a kha ti kha i i rilru a na dawn tih kha Hlimpual thang khan a hmu tlang vek in inkar boruak in nupa boruak kha chhia che duh chu chu a ni tawp kha kha a rawn tih chhan pawh nia ka rin a ni. Enge pu Eden i ngei dan? Eng engmah chutiang khatiang thil thil engmah awm lo. Sawi teh i han sawi ho teh ang u enge awmzia? Aw thil awmzia i sawi teh ang u. Hlim deuhin an lo awm amaw kan tia tha takin an awm amaw tih nak laiin.